basic concept of political ideology katia he thila hi request atam vea enge communism enge capitalism liberalism ti te hi kan chia thina kan thre thiam lowa khoi takin a basic tel milo soi fi sakte rei lo po ni selangin a poilo kan thria thiam thaina turin an tia chuwang chuanin detail lo khami a theory ang rongor exam na man thei tur ni lo in a basic tak tak abul thut tak tak chau kanin hril don ani ti kha kan soi ma saber do ni detail zok le fia zok le kim chang zoka soi tur chuanin lal hriat pui sai lo ka thian pa in tutorial video a hian ron po sanga chu kan lo ngai chang don ani ani in exam na man thei turin pa ngai in ron siam don ani chumi ma chuna basic hi lo hriat kan tum ma samai don nia liberalism kan soi ma sak ber tur chu tun ma sa kum zabi som panga malama khan chuanin mi re thei kan ti te me pui tlang pui kha feudal lords ho noyan om thin ta ni feudal ho chu lal noya ti khanin len an nei ve raman nei chuanga chuanin factory ten din chu ta chuan mi kha an recruit an nan tho ti thina mi re thei te khan thok thin ta mi pui nol pui khan nan thok thin ni feudal lords ho noya chuan chung chu ani a khang lai khan rights dikna chan vote ten nei lova eng ma ham thatna pon nei lo ni an na tho chaw kha mil chaw kha hlo te khan pe meya an top mai ni khatiang kha den chuwang chuanin heng ai dan heron chua phata laissez faire kan ti hi liberalism a chun leave us alone min nu chon ro min kal san ro tinan ta ni khatianga an right zong zong tan dikna chan vo kan ti te kha subjugate ne chia ra be ani wang khan ti chuanin economy a po khanin ram in real bol na le economy po khan engma anti theilo ni andu thu po kha engma anti theilo andu zong po kha anti theilo ni an na tho du zong po kha chuwang chuanin freedom from restraint antia in puar be na tanga zalen khan du ta liberalism a chun ti chuan an ngei dana chuanin mishing hi rational creature chiale thriat na nei din ani a chuwang chuanin atan thale thalo tur jo hria state ramin emo civil society nemo a subjugate anwai chi in apal zu turani lo adik na chanbo natural rights te hi anti veda ne natural rights kha state in ramin apal zu tin a subjugate turani lo anti veda ne an ngai dana chuan ti jon civil society and state sarkar ram le NGO civil society kan ti jon NGO YMA kan ti ang te khan ni ta jo khang ho kha mishing in artificial institution kan siam chop ke mani kan din an ya khai hianin kan common interest kan du zong ke mani mamole du zong kha min peturin min serve tur zo ani chu wang heng hianin kan dikna chan vote kan ham thatna tur te kha inge apal zu tin anwai chia turani lo min petur zo kan ta ni ti khan ngai dan ani chuan state chu ram chu mimal min veng him tu turani foreign attack kan nei na turte mi kan buai na turte sarkar khan chuan min veng chau turani kan du kan tianga economy po adam smith te pon concept aron da state chu facilitate puibom tu tur chau ni poisa te po pezo kanga tikhan nge mimal khanin factory te podin nga du khati nga khanin society a ra tha chuanga a contribute le don lo an na tho chua te khan ti te po chi rang om kan soivek lo nga john lo ka te po exponent an ni liberalist an ni classical mo khang kha ani phungani tlang pu ye chon khang kha liberalism an ngai dan ani a ti chon chua zalen an lo ni a sarkar ina control lo ti khan dan te lo chua ka ti chuan capitalism heron pian chua phata ne liberalism awang hian hengai dan awang hian hai ideology awang hian achan chu liberalism a chon industrial production kan te industry na siam chua le thil sem chua le ral engkim kha private vegan nei ta ni chu chumiom zia chu social production kan te jon school te university kan ti te college kan ti te kha private in nei ta vek ta ni chun hospital te por private vegan ni private vegan capitalism a nei chuan enge ni yang kan ti jon atau em don ni minaran kan afford kan clean don lo ni school kalte dam don in enkol te healthcare system te po tau em ni ti chuan mi po mi le kha thiam lo kar te kha hla em ni an tho chua the ka
chung tiang chuan in din mun om ta ni chu liberalism ideology wang khan ron chua pha ta min zal len to lu kan du kan ti thei wangin state in a control to lo wang khan mo chu wang chuan in private vek khan nei tin ani chu bus service taxi ti te private vek an nei an du man po kha an fix me yang ti khanin kan ti to pangai chu taka chu liberalism in a hin chua chu capitalism ania example atan chuan USA chuan private vegan in healthcare te po tawa an school kalman po tawa an in encol man hospital an encol na po tawni chu an din mun da ti chuan than pon thang bok ma pon son mi kha an tlana ni khating lama khanin na satagen mi malaka amaro chu mi re theile mi harsa in kar kha ge pasang emani capitalist chuanin tamlut tuk ain kar kha in thlaulut tuk ta mi re thei kan re thei ngoya mi hosa kha chu ti khan an tlana an hosa ti khan chuan mi re thei te bahut ti du nge tun ma pai chuanin an nuai chiah ti khanin an hlo te po kha an skill mil chau khan pe kan ni wangin nge din mun kha society kha chia ni chu capitalism liberalism na capitalism ron trin chuan ani chu capitalism chuan kan thre the na dur chuan sarkarin anei lo ni atamzo ka kha private vegana control ani chu kan ram kha thil kal phung trim kan ni tin ma mo zong kha tila afia bero me socialism a ve thung chuan in adana danga kami capitalism opposite che khan tani socialism a chuan industrial production kan ti means of social production distribution and exchange are controlled owned by public authority for the betterment of the country to make a welfare state ram nuam khole tuitra mi zong kan len tlan mi hosa le mi re thei te po nuam tak kan chen za theina tur khan socialism a chuan public authority in sarkar zo khan sarkar thunei tu de khanin kami ka an control in an nei jok to don ani chu an manin an ran vek to jok don ani chu kan thria thiam thei dan tur chun India hi socialist country ni ta India chuanin India sarkar chuanin hetiana ti ta sarkar school na primary tang het aganwadi tang university tleng medical police civil hospital kan ti tikhan atlom vek khanin thil kha subsidy in bu fai po kan donga electric po kan dong ni socialist chun sarkar public authority khan min pefta vek ta ni private ani ta capitalist chun chu wang mi ra theile me sakar khatla mem ta ni socialism a thung chun ka khanelon public authority in kola khang zong kha ati ta jok ta ni chu capitalism le socialism danglam na ni tani ti chuan India kan danglam na kan soibel lekanga India chung capitalism po hela thawa socialist kan ni chung hianin a chan chu mix economy kan ni ya mix economy kan ti chuan private apo kha aphal thau India chuanin public chu sarkar chuin ati big lo ni country thim te dan tur company po private din thei Reliance te pon ding Airtel ti te pon ding ang chi sang kha aphal India chuanin ti chuan atam zok kha so alian tham ahar sa zual kha India sarkar ena ti tani te khinan thona service a soitala Air India te po tunchon disinvestment ti ma se ma chon ania Air India te kan penga railway te postal ti te heng zong hi sarkar in control ta veka university kan ti te school kan ti te hospital pon se sarkar in tlom zo kan min pe veka ni amaro chu private pon private hospital adina sarkar private school adin ve thei tho khati khan mix in kan ti da ni chu kai ni chu capitalism a thalai kan la socialism a thalai kan la kan mix ti na chu India ma chuan chu socialism kalponi communism chu ai te ma dang le dawa communism tian hlau tur ni lawa mizo hian an hlau mal ro jela communism ideology ju heng zong a hina thaber ani mahse kan thling theilo utopia du thu sam ram mai ni wangin kan thling theilo ni khovel hena takrama chuan communism chu Karl Marx ji socialism te boy Karl Marx atanga min inspire vekani khovela chuan Karl Marx khanin Hegel te mo Karl Marx te khanin Das Kapital ti te communist manifesto te ziatani khatatang min inspire in ta Karl Marx chuanin communism a chan soitel ngei nga ya capitalism a khan two classes of people an ron chua pha ta mi chini mi ring mi pui chini an ron chiok ta the have and the have not anei le nei lo the rich and the poor mi ho sale mi re thei proletariat and bourgeoisie kha ruling class proletariat kha the rule ani ta ni chu ani ta jok ta ni chu ruler kha chu bourgeoisie khatiang khan ron chua pha ta capitalism a khan chu society kha cheta mi re thei le mi ho sale kar hla em ma
chu du lovin communism a chuan communist a chuan khang kha kalsan in private property po lovin communist ideologies private property po lovang common ownership in community angin thil reng po property po kha kan nei vek don ani chu mi ta bi kom lovin kan in trom don tin ani chu communism chu classless society ti leta classless society tim ju the rich and the poor kan ti the have and the have nots proletariat and bourgeoisie the ruled and the ruler kan ti te mi hausa le thei kan ti te thil nei le nei lo kan ti te om to lovin class khat vek ni na turan ta ni communism chu communist ti chu athal to ko ideology chu ma se kan thleng tak tak thelo khovela China te poni se Russia te poni se two classes of people ti an pian pha thau thau ron om le thau chu wangin kan thleng tak tak thailo ti khan fam kim berome heta hian dictatorship of proletariat ti te revolution asoite ziat soitura tam communism a hian ka soibel lo mayang ka soibel du zo chu Karl Marx a chuan thian ti da the ruler ho kha bourgeoisie kha proletariat the rule ta ho khanin an opote ho khanin an pai thanga ti pai tha se chon an nei zong zong po kha in sem se chuan in classless society te private property ti omlo turin le nei introm tur khanin adu ta ni chu mar so soi zo vek man lawa dictatorship of proletariat ti thleng chaw soi khami pialam kha soi lo wangin afam kim lo bokani limitation tam tak om chuwang chon kan fi in karinga samarin kan kal le zoi zoyang liberalism a chuan in zalen khan duan ron zalena economy po antlana dikhani mimalin state in a control tolova an ron zalena an du dun te factory ten dina dikhan chuan capitalism ron hrin chu pa ta mi ra thaile mi ho sakar te hla a chan chu private vek khan mimal vek khan in sarkar thil kal phung hrim school college te timayang medical zong control in kim transportation pon control tam veka sarkar khan chun ti mu mal khan to lo ni sipai te ne police te public order chau kha maintain don ani ju tamzo khan chon aba kha chu private vekani chuda chuan in socialism a chuan a let thok khan ni sarkarin private ni lo in sarkarin khang zong kha anei ve thung ta socialism chu ativek ve ta thung ta ni ju opposite chiani chuan communism a chuan in mira theile mi hausa te lovin in angkhat vek in classless kan omanga chuan thil po kan intro manga private property po big lovin tingchong kan leng za ang ti kha ideology chu ni kha a basic concept tak ni thiam lo tu riat thiam lo tu rom lo ni chu kan soi the ni se riat thiam lo lai chu comment ani zo fi thayang